Iflinen Mireya channel kan lo let ta kan channel te minlo ngai thak sak thina wangin in chunga kan lom tak set seta chuan thon thu ngai nom tak tak te laron ti chwa zel kan tum bok ani thon thu kan ngai thak le ma in minlo like sak le effect ula kan van lo me don em ngai thale chanang o he mai chia lano pang tak mai hi dora ron lu lai chuan in chung mamo kalo lei me ka chunu chu alandana chuan alano pan mel hle a arai puar lian to hle boka then kha chuan ten mel takin an lo thira anni ang hi chu fa te nei lo phal sak lo se a thatur so anau te po so akal san le om tho se ti in an lo diriam vela ke chuan chung nun rong tak tak te chong kama wang chuan ngoi rengin kalo oma kum tam tak chung chu nau te nei chakin kalo suang to thin chunu chuan bong nu te khatle chang thop lui to tak chu kengin register om na lam chu apana dor ngak tu chuan hei hiana dai lo dollar khadang alangai alo tia chunu chuan anei lo thu in alo changa lo en liam mol top chu ka thei to lova ambula chuan bakalin kalo pek sakange ti in poisa chu ka king tel boka dor ngak tu pa chuan iche angem eti tak takem alo tia te reng mai ti in kalo changa makti mele in thlashung tak chungin chunu chuan lom thumin shela akal son ta ani nileng chuan chunu ringot mai chu karil ro a oma kha aina sa khan lo chan pui la thatur ti in ka pasal chu ka shila ka pasal chuan in thiam lo viau du chu ei tori le sak thawalom enge thil dang ti sak tur a om chuang em ni alo tia atu ka chuan na achanga kabang in lampana ka ho chu ama ka mei che mu kha bolho bom hain ka mule ta a khanu ngei kha ani tun chuma hi chuan rang taka ka chet wa tangai ni ambulakal nain kawabia a engtin nge chena tur nei lawa I om ilanau pangle si a ti in ka zota ani chuan mishile ani thu min shila anu nunrong takle sa khwana a chil em chan chin chu min shila anu chuan aswal ngai dam ani theinan ni tin pathian nena ngai dam dil tong train nei fo turin a shil thruina thlariat aral nu chuan mishil chuan a mangai tak mai fa chu pain arai ni ti a sheta a mishil chuan annu le pa te mo phak lawatlan dun pui turin a soma mase abel pa chuan thlau thla in a phat sana ina chuan anu chuan chef an engkim a shil to thu ina ho chuan alo shila kan chung kwa minti zak tak sidani kan ina tengin chuak roti in anu chuan anu chuak ta a chef chuan mishil chu nung chunin pona te chuan bedu lavin mil shat lo ang mai na kalpela mishil chuan kalna tu reng reng a shetalo trap chungin chan pui tu a awa ma se tu man an pui du lo mishil chuan ka hena chuan nangma chau hi min ngai sak tu om chuni ni ti in min shila ke chuan ko thlera I om mai ka phal lo bedroom po I om na tur ol kan nei lom local ro ti in mishil chu kan ina chuan om be turin ka shwai hota a atira chuan ka pasal chuan ka ngai dan chu min chom pui ve che alawa mase angai dan te chu thlak sak ka tum ta zoka ka pasal bula chuan ani hian kan tan har satna min thlen sak don hleinem a filin aleina tom tak setasin ti in ka shila mishile enkol thei ko om chu ka hlim hle a mase chu ama ka than puya ka enkol na chuan kanun hi min thlak thleng sakin shim huna min shwai lu don ti reng reng ka she silo duat takin mishile chu ka enkola ma se reilo te nuwa chuan ami zele nung chang thalo te chu ka ri chho ta zela ka thuam no te chu adu du lo thlangin alo havela mishile chu enge ati ka han zota I thom no te hi hak chin vel ka chak mai maya min havin min an khum su alo ti a ani khang ka tlero te kha tinge in bel ka han tili a min she thiam te hun rei to tak chung tiang hian ka in bel kha ta tin ni ti in min changa kalaurin thel awang chuan ke in thiam lavin ka zak zok ril ru hle a ka ti pallutuk I chunga nun rong taka om lo tur kania sin ti in ka kalsan le ta a amai ro chu mishili chu anuwa chuan a that che ta hle maya thu thlenga te chuan amuzoi reng zela mu chungin thil te in munla nok takina da thrina
in te chu min te felpui turin kasoma mishile chuan ifem thuam ni a karai ni hi hetia mudringot po hi katan chuan ahar sa sin masenang chuan tiang thil te hi ishi thiam ve chuang lawang fa po ina nei ve si lo min ti khumani chu atu soi te chuan min tin hle maya mase boy na siam chu chaka ti lo wangin engtin ma ka ti talawa mishile chuan no te nei nu chuan anau te en kol na chu engma reng te atum lo afa chu vinin trap to su kalu itina zau to ti in a shok cham cham maya anau te arilara afa ngei bula po chuan a om nai du lawa ti chuan no te en kol na chu kakawa atlata ani mishile chuan ka pasal chu anga event riau maya an pani chuan ti dunin an om duna mishile chuan iban ti chu alianin achak tha hle mai ti in a han bon sak vela ti dan athiam si kan pa chu atlon thiam beu le ngal kan pa chu soipui ka han tum le in ka thu sui engma ngai thad en ta che a ve thlem vel che ani hi chu chu i mu thiam lo vem ni ka ti chuan kan pa chuan khatia thik ringot lo khanin nangma kha in en kolin in uluk ma sata che min tia english soi omzia ka ti chuan i thom no te hi naute churim anamin akai khat vek zela chuba ka gym kal itum to box silo i pasal ni hi ka zak to min ti khum tamaya chu ti lai chuan mishile chuan kan thu soi te chu alongai thlave renga naute chu thlathum atlin chuan mishile le ka pasal te chu khuma an om dun lai chu kamanta a enge thilom zia chu ka hanzo ta mishile chuan i pasal hi ilakarin om turin iring lawani lom ni kha nangma kha hanin ente iten om zia kha isha em min ti khoma ke chuan inga ingmoi soi ka han tileta chuta mishile chuan mani inza dir na tal neila he in hi chhuasan mai ro chuan so shing ei tre reng so iralin shrai ve ngal bokang che ani lo chuan fasha chom na hmuna ka thon liam ngal ani mai ati ni chumule ka pasal ne na chuan hetiang mai cherap thlak bula hian i om du em ni ti in ka han zo ta ka pasal chuan asoi di kani baka fane hi ka du ngai lo shim shim fa i lo nei thei lo po kha kalomani ti in min changa ti chuan note toma chu fa la in mishing swal tak tak te la ka ta chu ka chwa pui ta ani note chu nemin apoi lave ka ompui don che alom ti in ka poma tharu ka liam le nu chuan phone a chuan mai che thalak chu ka muwa he mishing lo om tak la ka phim khoro ti in ziak chu ka muwa chunu chu tudang ma nilovin mishile ngei kha ani ka pasal po chu engma chanchin ka shilawa ka bingai heklo ma se tharuk nuwa chuan ama do thu ngein ka hena aron le le ta a ka pasal chuan khanu khan ka nei zong zong min chu sakin engma neilovin min tu che ani documents lem te siam chapin ka in thlengin min nei sakani tuna chuan cheng khatma ka nei talo ti in mitui la chungin min shila ke chuanin ilo soidik nge ni nang ne na fa kan lo nei lo kha thilom om takani tin nang nen hian in an na engma kan nei lo kalbo ngal ro ti in ka shila akal bauta ani top ta